Chibai ule, nimin tukah khan kan inneih anniversary pualin khawngaihna chauh tih kha kan ngaithla a, comment section ah mi zaruk dawn zet maiin min lawmpuina min lo dah chhuak a, in comment te vangin lawmthu kan han sawi a ni e. Vawiin nun kawng hruaitu atan inrel lovin inhrilh zawk ta ila tih thupui kan ngaithla dawn a. He thu hi Lalpa nen kan inpawlna atan kan lo hmang leh theuh dawn nia. Korinth khuamite hnena tirhkoh pawla lehkhathawn pahnihna bung sawm chang 12 thu hi lo ngaithla ila. Thenkhat mahni insawimawi te zingah chuan kan inchhiar tel ngam lo va, anmahni nen kan intehkhin ngai hek lo. Amaherawh chu anni zawng mahni leh mahni intehin, mahni leh mahni intehkhinin rilru nei lovin an awm. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. Inrel hi enge a tangkaina le ti ta ila a tangkaina han sawi tur hria kan awm ka ring hauh lo mai. Inrel hi zu leh ruihhlo ang thova addict thei a ni a, tih dawk laklawh a awl em em a. Min veitute leh min fuihtute hi huat let zek a awl tlat thin a nih chu. Heti zawng hian mahni theuh han in en let ta ila. Mi, ama ngaihin a kawng zawng zawng chu a thlirna a ual viuah chuan a dik vek a, a tana tha tur te pawh a ni thin a ni. Mahse, midang thlirna pawh hi ngaihchan ve tho tur a ni. Chu chu mi puitling zia a ni. Entir nan, zu zawrh chu a hlawk em avangin chhungkaw sum mamawhna avangin ka thlirna ka ual viauah chuan a tha hle ni maithei a. Nimahsela midang nunna lakna tur, tute emaw an hmangaih an fate an pasalte nunna chhattu tur hmanrua a nihna kha kan thlir tel tawh lo va, midangin an lo thlirnaah chuan thil tha lo hlawm hlak a ni ve leh tlat bawk a nih chu. Chutiang chuan kan thil thlirna hi mahni ngaihah chuan a tha ber zel mai. Mahse, midang thlirna pawh kan en tel ve thin a ngai a, tirhkoh pawh lan mahni ta ta en lovin midang ta pawh en theuh zawk rawh u a tih ang khan keimahni point of view kan thil thlirna chauh ni lo midang thlirna pawh kha ngaihchan thiam ve te a tul thin a ni. Heti zawng hian han ngaihtuah chhin mah teh. Heti zawng hian sawi ta ila midang ngaihchanna chang hre lo chu mahni thu duh dawh thei lo i ti thin ngei ang. Chutiang chiah chuan nangmah ngei kha han awm ve thung ta la, i insawi mam dan tur chu huaisen taka hma la tu i inti leh daih mai ang. Chu lo pawh mahni ngaihdana thil ti lui tlat thin mi chu mi luhlul i ti rilru ngei ngei ang a, mahse, Chumi ti ang chiah chuan han ti ve leh thung ta la, i insawi dan tur chu, Kei chu dik chu dik ti mi, ngaihdan nghet tak neia thil ti mi ka ni a, i ti leh daih mai thei a ni. Kawng dang deuh hlekin han sawi leh ila, mi in tu emaw biak deuh bik ti ti pui sa sa nei ta se la, ral atang chuan mi tlawn ching mi tih lawm dan thiam i ti leh mai thei. Chutiang chiah chuan han awm ve thung ta la, nangmah i inthlir danah chuan i inpawm zam leh mai ang a, mi hawihhawm, mi lawm dan, mi biang biak dan thiam i ni leh daih mai ang. Hei hian chiang taka min tarlan sak chu mi kan tehna leh mahni kan intehna hi tehna inang kan hmang ngai lo va. Awn lam nei, bias, lutuk thinlung pumi mihring kan ni a. Mihring tehna hi tehna dik leh hman tlak ber a ni hauh lo mai tih hi a chiang a ni. Kan insawiselna te, kan inrelna leh se sia thu kan lak zawng zawng te hi thil lak tlak loh, thil chuang tlai, thil tul lem lo tak, mihring nun hona boruak tichhetu atom bomb tenau a ni ber awm e. Tute emaw nun dan te, thil tih dan te, thil sawi dan te, kan thlirna mit atanga tha lo kan tih te chu inrel nan, insawichhiat nan hmang lovin inhrilh zawk ta ila kan ziahpui zawk mai lovang maw? Inhrilh kan hreh ru fo va. Chuvangin Sesia thu lah a inrel tawn vek kan ni a, dawt thu a cheng lo va. Mi in tu emaw, tute emaw chanchin kan bulah an rawn sawi hian ni e tiraw lo tih ve mai te pawh a awl thin a ni. Hmaichhana thil inhrilh kan hreh chhan hi thil dang vak pawh niin a lang lo va, kan thusawi an huat kan hlauh vang a ni ber a, mi tu emaw huat Kan hlauh si chuan ngawih mai kha a finthlak ta a. Kan ngawih leh mai si lova khawilai maw se se thu kan lo sawi leh tho si chuan kan beng te lo thleng a, chu chuan in kan inkarah kan mihringpuite nen inhmel huatna leh kan relationship hrim hrim te pawh a tichhiain a tuar phah fo thin a, a pawi em em thin a ni. Pawla meuh pawhin thiktu leh hektu, suichhetu tam tak a nei thin a. Mahse, ringtu a nihna anga a danglam dan tur kha Pathian thu kan chhiarah khan a sawi a, thenkhat mahni insawimawi te zingah chuan kan inchhiar tel ngam lo va, mahni insawimawi chu kan zak tlat a, kan inchhiar tel ngam lo. Anmahni nen kan intehkhin ngai hek lo va. Kan ti ve mawp mawp a, thahnem ngai takin kan phak tawkin Lalpa rawng chu kan bawl ve mai a. Amaherawh chu anni zawng mahni leh mahni intehin, mahni leh mahni inteh khinin rilru nei lovin an awm tiin a sawi a. Chutiang mi zingah chuan Paula hian tel a duh hauh lo mai a nih chu. Zofate hi hmun hrang hrangah kan awm a, social media te hian thlir ila ti leh teh ang. Kan insawi chhe bawi bawi a, kan message te hi an hmu dawn tih hre reng chung hian kan nihna te pawh min hre ngei ngei ang tam tak chuan ti rawh u. Tin, kan hmelhriat te pawhin kan comment te an lo chhiar a, ani hi tih hian a ti ve leh mai thin a, a tawng tam mah mah a ni han intih ang te. Mi huat thu hi a sawi tawm tawh awm mang e aw han intih te pawh hi thil awm thei tak kha a ni. Insawisel insawisel lovin Zofate hi hmun hrang hrangah kan awm darh ve tawh a. Kan hmel inhmu lo mah ila internet tual zawlah kan insul pel a, kan thu leh hla kan inchhiar sak a, inrel mai lovin insawisel insawisel lovin Kan sawisel te awm dan dik lo chu kan lawm hle a nih ngawt loh chuan ti tawh lo se, awm tawh lo se, heti hi chuan sawi tawh lo se tih kan duh chuan duhsakna rilru pu tak tak kan nih chuan hmaichhanah emaw direct in inhrilh tawn tlang ta ila an chhung hnai vaite kal tlang te pawhin hrilh hriat dan te awm chuan kan thatpui ngei ang. Tin, min duhsaka min correct tumtute hi haw ngawt lo ila, anmahni pawhin kan huat an hlo avangin direct in min hrilh ngam lo va, tutute emaw bulah kan chanchin te an lo sawi thin zawk kha a ni a. Chungang tihbohna tha ber chu mahni hlimthla dik tak inhmu tur leh mawi zawka par chhuak turin kan in en a ngai a, min min sawina te hi dawt a tel vek bik lo va nia. A ni sawi kha a dik tak tak em tia mahni in en nana kan hman chuan mi tha zawkah kan chhuak thei a ni. Huat ngawt tur a ni lo. Kan kawr hnung bal te, kan kekawr mawng bal te, kan puan mawng bal kai te chu min min lo hrilh chuan rang takin kan inbeng fai a, ka lawm e aw kan inti tawn zawk thin kha a ni a. Kan mawina tur a nih chuan hre tawh dik zawk, thiam zawk intihna kan tehna lai mang lo tak mai. Chelek fo ai chuan min min sawina te hi pawm thiam ila, mi thu rawn pek theih, fuih theih, kawh hmuh theih, zirtir theih, than belh zel duh mi nih i tum tlat ang u. Chutiang ang chuan tukinah hian inrel mai lovin inhrilh tawn zawk ta ila. Mitinin mahni aia midang tha zawk a ngai chunga anmahni zah tak chunga kan infuih tawn chuan a dawnsawn te pawh a nuamin kan thatpui zel ang a, ringtute khawvelah hian Pathian mite kan nihna pawh a lang fiah tulh tulh ang tih hi i beisei tlat ang u. Lalpana thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu. Tukinah hian thuchah pawimawh tak mai inrel mai lovin inhrilh zawk ta ila tia zel dinna ngaihtuahna kal zel thil awm kha kan han puang chhuak ta a. A ngaithla phak zawng zawng te tan he thuchah hi. Mahni inenna darthlalang atana hmang a, Lalpa kan ringtu nunah hma kan sawn ngei theihna turin nangin khawngaih takin mal min sawm sak ang che. Min chhandamtu kan Lalpa Isua Krista hmingin kan ti le. Amen. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se. Ni leh nuam leh vek ule.